tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule tun chum video a chuan Thailand horror movie mu nom tak Inhuman Case ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang zanthim hnoi in biruk siak mek nau pang pali te chu ram hnoi lama chuan biru kwal hlomin sai le chhan pa te phei chu in ram to zet chunga chuan biru turin an luta sai chuan thingrem mak tak chu muzuin chuti mek lai chuan anunga chuan khrasu alo omreng mai khrasu hi Thailand rama an ram huai chi khatle an lo em chin ni in mishing ruang am ang chia nei ani a chuti line vun anei lova a thlok thei bokani hun masalama naupang in biruk siak hopo chu lo puitling thau to in maktak main sai chuan tuktin mai a khuma chuan thi a thlau china asuk fai tuktin reng angai chin an kho klinika chuan nurse na thokin ated lai chian chin jar ta phei chuan nuramel chatak sai chu angai zong to hlena a ani eroin chian angbakin a enve thei silawani chutianga jartan sai ti hlimtuma in lak mark atumbe lai chuan mi panau pang ake hliam tuar enkol ngai chu anu chuan ron kalpuin anu zok chuan zan masalama khrasu in an chen omte ar a ei lai a mu thu soin film khur turin acha na salea kong ka puile tukver zong te chu ngetaka khar chin tur po in acha uluk viawani atuk lama chuan angai te bokin sai mut na khuma chuan thisen alo omle nguk to a chumai po ni lovin a oma po chuan thisen ni om tak chu alo valdeu kel kul bokani heti mek lai hian jart po in ati fodan chin angin sai chu pandan buti muina tui chu ni tin aken sakzia chin sai chuan zana ram hnoya kalpuya somin jart po in remti in kaldun ta a chuta konglaka chuan a chian hlui bengko ka changa haron kirta noya chu antok nol sai le noya te chu hlim le lom taka in kwa ngal chukin chu chuan aruka sai lo ngai zong ve tak zetu jartaril ru chu atina nge mai noya chu ama mai ron kal lo bukin anunga chuan te takai shwai khrasu man thiam rol te chuan an ron zui bukani chu khwale chevela chuan khrasu om nge ni an sha ta wanga ron kal ni hlomin man nge an tum hle bok tin an man lawani vai chuan chiat na sa jok a thlen thuai an ring bokani an soizel dan chuan khrasu chu tuya luakin chu tui chu meichia in a in chuan khrasu a changve don boka chuti line mi pa in a in ero chuan shiom taka ngai sakhlum ani thung don ani heti mek la hian engtin emoni taka atak sa chung ril lam danglam deuh tlat sai chuan ho thuai du to a sai lo chik reng tu jart po in ama chuan engemo dikzan lo omti chu alo shethiam karbok atuk lama chuan sai khuma po thisen alo koile zui to a chumai baka thisena luak zuin a oma chuan thisen ni om tak chu alo valle thwa to bokani chumi taya chuan khwa a loi pakhat chu chan sha tur om silavin a thiringot maya mi ho chuan aya ram salianin abei ani an ring fur hemi nu hian noi chuan sai chu te tate in ngana mun lama chuan shwai zuya anni ho po chu khrasu an mu huna be dan tur zirin an lo boi ve mam hle ani anzinga chuan aru ka sai ngai zong tu pa le achan pa ni bok jar ta po chulo telve in an khomi puite ven him an tum luata an chet swal pal zok hlau noi chuan chung ho zinga chuan tel lo turin ron ma se jart eroin kan khwa hian khrasu om nge ti ka sha a kan khomi puite ven him hi kamo phorna ani ative de utlat si ani khrasu laka sai ven him tum tlat jar chuan akong kharle tukverte chu khar chaturin acha uluk viau china sai a him ti a shat nu chuan khrasu zong turin hantar honen chuan ram hnoilama chetla zuin heti mekla hian sai chu nati in a tre zui ta chot mai chuta maktak main sai chu anzon hut khrasu a chuan aron chang zui ta mai ni chumole engtin nge ani thei a chan she turin enzel photang
Mundanga chuan nupakhat po in afasen chu omlo ti sha in mangang takin apasal mu hilai chu akai tho ngala an nupa mangang lutuk chuan krasu hantar ta chu chanpui turin an ngel zui ta top nge alandan chuan an naute chu an thlasang hlau em le man tuma hantar rwal hovina an zon vut reng krasu chuan alo man nge tin he krasu hi tu dang ni lovin sai nge kha ani bok chu ero tu man an la shari lem lavani hantar haula chuan kapfu mai thelo zuin mit khap kara abo zui da imu chuan lom om takin naute chu himdam takin an hulet le hlau bokani heti mekla hian bu muna nala thok mek noi chuan sai in lampana krasu thlok ta vuk mai chu muthutin amang ang lutuk chu man mo taka tlan ve ngalin leilon do a tukvera tanga an en thak nak chuan khomi te mai baka ani po ina a hlau em krasu a chuan sai chu alo chang reng chin ani ti chu amit nge yin a moveta chutianga hlau thabar taka adin khong renglai chuan mishenga changa ngai ron ole ta sai chuan alaron muzui noye maktilutuk phei chu leilon atang chuan tla zui topin sai chu khomi te thlai le eng ilo fashion eya mi zong ti boy tu le ti thabar tu ani ti ashat na chuan a chhong tak zeta aril ru po an hle ani atuk lama chuan noi chu re zui makin sai mutur chuan aron kal ta reng lo maya sai phei chuan ani na diktak asha chwa tak wang chuan ain thiar film chantani in angai man atak taka ero noi chu tempula kalin mong hnena chuan sai tan achan puina adil zo kani mong chuan krasu te chuan aponga taka mishing antinat ngai lo thu sayin black magic manga ramhwai hla taka siam anni thu te chu alo shil ani hei wang hian alet le lama noi chuan sai ta na ei tur arte chu angai to sak nge adan ngai te bukin zan alo ni chuan sai po krasua chuan changle ta in ma se ei tur zonga a chhualo nan noi chuan ar ho chu a peta thungani atuk lama chuan klinika ama muturan noya aron lan le ta ka wangin sai po alom le a hlim takin akwa ngal chuk mai noi po in athiam ang to ka chong thamwan zui ve in khomi te na anrin hlelo nan pangai taka nung chhun zom turin acha ve mol chutiang reng chuan zantin main noi chuan sai ei turin ar chu apeta zia china chutiang chuan sai po in chozong turin in achwa san kher zel angai talovani lom om tak main noi chuan krasuni na ti top thei tur thlai danglam tak om ti te chu shethoin dam hlen na ero ni lo ma se engemo chen atire thei chuan ti in chu thil chu angai ven zui hle bok heti meklai hian jart po in sai chu ngai ven ve rengin in tur apek chin po ni tin mai chuan pe in a klinika chuan ala kalve chu chin sai bula chuan zana krasu zon be pui thak ani don thu te chu shilve in atuk verle kong khar te chu ngetaka khar turin acha uluk via bok chuta sai dam lo en ko lai mek me chenau pangte chuan sai in tur chu lo in ve palin poi tak main zana chuan chunau pangte chu krasu achang zui ta hewang hian tet le apol te chuan ron that ngalin nau pang nu le pa te po in poyan ti in athi na chu an twar tak zet ma se tha mai lo chu kong dang a om bik si lo awangin an tan phal lo the ani der box si lawani sai po in chu nau pang krasua achan chan chu anova in tur ta alo in palwang ani ti chu a shethiam ngala a in thiam lo hlebok tin ani ngei po chu krasu ani ti shat chwa ani pal lavin amang ang zui nge mai noi chuan athiam ang to ka nem le in an soi krasu na tho dal lai lok the thlai danglam tak zong turin zan lama chuan an thok chhuak zui ta bokani mase an shiat mi alo ero tet li ho te chuan en thla in an lo zui ru ve reng ti chuni in an zinga telveta sai ngai to jar ta phei chuan engemo ani pal lavin zui chu adu lo viau mase athu soi chu atlang lo rap thak boxi ani ram hnuai thui fe an kal hnu chuan sai te po in an tet laia anin biruk siak chuma an biruk na in ram to bul chu thlengin avela chuan thlai danglam tak
zan thima eng ve thei chu lo om tuarin an soidan chuan chu thlai chu Christwa chang chuan voi khat a ei chuan ni khat chung Christwa chang don lo tin ani in heiwang hian sain du to katam ei tur anei theinan thanem ngai takin an thliak zui mulmul bok chuta indu ton ve tanana na chu anin chukta a jer chuan ron mule ro si in a thinrim lutuk chuan noi chu kut a thak zui ta buan mai chuta tet le hunter rol te po in sai chu lo zui ve ngalin in ram to lama chuan an luta sai chuan thingre machanga eng sen ron chuak chu mu in a nai zel rual chuan ami tha to te chu a she chuak war boka a tet lai he muna alu tuma krasu in a fo lai te chu angai to chuak bok aum zia chu khami chum krasu in a fo nu achang khan sai chu krasu alo chang ve dai to tinani in tuna po hian krasu chang le ta sai chuan ama zui tu hunter ho chu bein a that ta vek maya te ta chau chu abang ta hial mai noya tukzal zo jar chuan te tan ama zui tu krasu ka tum lai chu rang taka dang halin indantir tumbik lobur tetla chuan alo nam leng lop mai ron in sangmar le ta noe po in achung zona thil engemaw thlok fuwa chumu in amang ang hle a reilote a mishing pa ngaya changle ta sai po chumu in ngai ole to ani ti asha chuan rang takin a hopui ngal ma sele an ma ni veng him tura ron thok chuak hunter ho thi mang chel na chuan khumi te chu a thong zui hle a sai pa po in adam chun te ta hne na chuan tunge khra su chu ti le eng ang mel pu nge ani ti chu a zot ta hial an chong thom lo shevek noi chuan sai din hun chu a chadon lo ti shethiam ngalin man mo takin ama motor chuan akal ta ngal ma se poi tak main ama zan lama sai alo mu ze owang khange moni a chu aron na ta chia maile heti mek lai hian te darin hlel na chu adik nge yem sai chu khrasu alo ni cha em ti chian tumin khumi ho thinrim la chu sai in lampan chuan an thok chuak ta mup maya lelama khrasuwa chanlo tir theitu a thlai da that chu a mu zo tak reng lo awangin sai po chu alo mang ang ve hle a khrasu a chanle ma nge ya ei angai boxi awangin adil ro boy tak zet bok atopa chuan mutahlavin chuti mek lai chuan committee ho po in a in kot chu an ron thleng ta apa chuan anlo in ralin theinan ti in silai te chu aron met puak zuya chu awanga mang ang zui sai chuan a thlai fun chu a thlau pha ta dai mai apa chuan pon lama changa ko zui tuarin anila a thlai zongin ala buai boxi chirzinga chuan hai fu ta hlovin a ei nu chuan man mo takin kalve ta a chuta te chuan zan masalama an thil ton chu kim chang taka soivek turin jarta chu a hanti a mase sai mangaya du tak zet ani eroin achat vek thein tur thil soi chuaka aka an chu andu le ta silo chuta sai chuan dot soi tak makin apa le khomi te chuan anrin hlel to lo nan tet le hunter rol te chuan an kidnap thule puang swal tuma an be thu chu soi ta dain jart hian miron chan chuak man hlau zo ka lom atita apoi mo lai taka jart ta phatsan na chuan te ta po chu ti thin rim le in pa ngai lo takin a be zui ta hial mai reilote a chuan sai po in adam doi chu ei zo ta thuain krasuwa a chanle ma in noya chuan vadap khom sakle mai chu atuma ma se chu thlai mun chu meiwa pa lo chang vek to in a hal tu po tu dang ni lovin te tange ani bok heiwang hian noi mang ang chuan sai chu bangkok a kalpuya som taringotin chuta chuan puitu tur chepuan om nge yang atia sai ero in thutluk na siam mai dan po a shethiam te nuai lovani heti mekla hian te tan abei achanga danglam zui veta jer chuan te tan zoi sapa sai thatura thu aperi chu sha in a she tak zet adam lo emoti sain aron tlo chuan krasu ani ti shema saber tu chu ama ani thuin puangin alan dan chuan hunter ho lo thlen zana sai dan maktak lo chik reng tu jer chuan man mo taka a ho chu zuin krasu a changlai chu amit nge hin amuta ani atira chuan a hlau hle a
a meiche mangai ta khrasu lo ni ta dai chu trim deuh sok bokin aril ru po an hle ma se a mangai miawa wangin ven him tlat chu atum ta a hei chia hi khrasu handar ho azum ve chat po kha ani zana chuan Bangkok lama sai shwai dai tum noi chuan anin tiam na hmuna chuan alo ngak ran to a ma se sai ero apa chuan mundanga akal pui lui dai si apa thu nyal ngam bik lau sai om chu na sataka ron na zuin noye po chu tiang cha chuan alo om ve nge nge chuta te ta sena awanga danglam ta jertala chu monster lian le rap thak taka chuan ron chang pum hlum ta in apu te ta thu zomin sai thattur chuan a thok chuak ta ma se hun taka noi churon thlengin thil omzia a shilfi angial nu chuan ani po chu in thing har le ta in ril ru fim aron pule theita a thu petu te ta jok chu ale beita ani ted le jorta chu nasataka in swazuin ted chuan athin aphor sakawangin jorta chu athi zoka atangbok hemi nu hian noi chuan sai taksa chu mun him lama kalpuin ted la chuan aron zui ve zel si ma se lom tak main a hun takaron thleng mong chuan te ta churon kapin athi chiang ta le ani mong chuan anupui ngei po khrasuwa achan ve to thule che na thlung betin thingrem lian chunga anda tak thu te soya chuti ani chuan atet laya sai fop tu khrasu kha mong nupui nge hiti na ani chu mong thuron angin chulai mun chu arang the ang berin an chwa san tangala long mang chuan in karin khrasu ani na tidama tire theitur zongin Bangkok lampan antumani ma se poi takma in sai chuan rala tanga silai ron kap tu silai mu chudong fu in athita a be seina sang tak neya hlimve man to tak zet noi chuan atwar thiam lo tak zet bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video to thlenga min lo thler sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule